chỉ vậy ule về video tối té xem kan dua đi giả năm video kan xem toa đi giả năm video kan xem toa rule anh tiếng tam chan te comment tam ta so man thu thiam lowa se thiam lo po ha om kan video en tam lo tan chuanin khami video chok en ta jong se thiam ha do na vela tlem te kan thian pan ruan Tangkawng ina Chawngkawr a lai kha video clip ala full hok maya chumi ni pa form chuanin 60k subscribers mi sing ru chuang lai mai subscriber kan lo nei ve tareng maya kan lo me ma tuna video kan hmong hianin hei I Tangkawng hen Chawngkawr hi amana angam si khop maya Chawngkawr hi alian ve pa ngai view to taina nen taila Chawngkawr te chu atur hlom zia kan ringa amaro chu Tangkawng hi an ngam lo em mai ani Tangkawng ina hemi rule tur adolet theina hi achak em mai chuang chon rule ngan te po hian ei ve bokati khan rule sang an ei kola an immune system sang ani chu Tangkawng hi ber mai na chung te chu ange apoi mo em he video te po khopui chunga mi ani khopui chunga Tangkawng te po anon lu fo na chana chu ti khan kan soi tong khan an ei tur kho chunga hian omani chung chon kan in le lo en kim me kan en call fel file kan chat fel file hi atul tak zeta I a file lo chunin sazu an lo oma sazu in rule dang a kawa rule dang chunin an mani ei tu vek thil dang sadang kha ko le ta ni chu kan ngai to apoi mo kan ngai to thlan thiam hi hun to tak zeta Tangkawng lo lu ta kan that zela kan en liam thei lo kan that na se me mani kumina po Tangkawng kan that na sa lu tu chuang chuan ho nung cha te hian enga tinge mi hring te min nai ti hi I chutin I ngai tu ve sam mila kan du ani ke mari kan hetiang video kan siam na chan hi mi hring te kan him na tur kan ngai tu wang le kan du wang ani khopui chunga na hi chunin nung cha te hian min lu chil lu tuk lo sela kan du enge mo pal chu om thei ama ro chu kan che top wang te ram ngo kan thiana sat lu tu ka wang te kan lui dung kan ti bol hlo lu tu ka wang te nung cha te hi ki nung cha te hian min nai ani hei hi po mang u I mu thiam ang u chuang chon ho I film khur thal leng u ti kha video toi te veini an siam do video en enanga in sa thiam ve khang in ngai tu thiam ve kang nung cha te ani nei ton dan ro pui em maya bising te hi kan poi mo kan chet vel na engkim maya su no drop le kan nom no kan the thang da te hian film khur le zolila sa zoom lo dan tur mun fel file clip khepa jong sa zu hi anom du big mai la chu wang chonin inge tar kai tu sa zu ni kan ti zu wen ne jan kan video bi ga chonin long tu soi na le kha te khani sela in zawai chunga long thu kan soi mola min subscribe pa thana min ngai pui tu te jong chunga long thu kan soi mol ani